Hei hi Mazawni kha a ni ta maw hei hi hei a shape te hi nalh takin kan lo siam a kan lo sik tawi a khatiang khan kan lo ti tawh ta hei hi ih paih daih tura ka ti nia maw mahse ka vih duh takin ka tia ka la paih phal lo a ka la dah a chuan hei. A mum nalh lutuk ta a ni maw chuan hei hei pawh hi lo par dawn chho a hei a rawn ti chiam chiam tawh ta a ni hei par turin a intin tawh a hei mahse hei hi par tur a nih ro ro lai khan hei helai hi hei a par. Chho chhunzawm tur ni mahse sep nalh lo pir se suar ther seng sunga par ai chuan a zik kha ka sik mai a chuan chutiang bawkin hei hemi pawh hi en ta ila hei hetah phei chuan a par a put hi maw hei hi tihian ka sik anga tikhan a hnuai lamah khan a par mai anga chuan. Kha kha mum nalh deuh a par tir dan a ni aw zik sih kan ui thin a khami lai taka kha tun video hian ka rawn sawi a saron zik hi eng chen nge kan sih dawn tih te kha a awm leh thin a maw hei hi saron zik sih hi hei hei pawh a zik ka lo sik a hetiang a rawn chawr tawh maw kha kha ti hian ka ka that ka ka lo ta hei hengah te pawh maw hei hi ti hian. Hei khan ka lo la a hetia kan han lak khanin amah hi a thang chak bawk a maw hei hi tikhan ni hi ruah hi a sur leh a ni hi a duai leh zel a maw kan saron par tur pawh hi tam tak hi chu a full bloom hlei thei lovin a awm phah hei hei pawh en lawk ang aw khu a poh bik lutuk ka duh lo khutiang a rawn par pawng ai kha chuan ti hian ka sik mai ang tikhan a par hun hun ah par mai ang maw hei heng te pawh ti hian khan helai a chang atang hian a rawn par mai dawn a ni khatiang ang khan maw ih hei hei pawh hi hetah ka lo sik tawh ta a ni hei zik sih thatna kan sawi kan sawi kha hei hi helai a zik an ka lo sik a hei hetan a peng a hetan a peng a hei hei phei chu a peng a rawn peng ih sang tawh a nih chu mahse hei hi a sei mai dawn a kha kha ka duh lo a umm hei hi sei em mai pahnih ah khan ka sik mai ang chuan a hnuai ami te heng hi tihianin ka lo paih bawk ang a tiang kha saron zik sih chungchang ania hei hna hi tam ve lutuk a englo ruah lah chu hei tlak phet a la tum a par an chak tawh si mahse khua hian a zir ngang lo a tihianin kan la sik zel a ni a par lai te. Kan sit nawk nawk a ni. Sep nei nalh tur chuan maw kha kha kan lo hre dawn nia aw. October ni hi kua a nia maw hei saron hi. Tunlai chu ruah hi sur bur bur reng a hriat amah sengin an ngeih a ni hei thang uak uak zel mai a hei hei pawh hi hei a zik hi ka la sik mawlh mawlh a ni aw hei a chhan chu dawk vak vak dawn a ven a ngai uluk tlat. Tunlai chuan hei a hnah chang te pawh kan paih leh nawk nawk a maw chuanin hei lo thang uak uak tur kha ka duh si lo a tihianin a zik hi ka sik a ni hei hi hei pawh hei sei phei mai dawn a a sin bawk sia hei hi a tirah khanin daihlimah khanin ka lo dah rei lutuk a. Hei hi a fuh ta lo a nih hi hei heng te hi par chu an chak reng mahse a thang thui hma dawn tlat a par hmain par hrih lo mai se buk se tikhanin. Buk te ta par tur khanin kan duh si a maw chuvangin. Kan la sik ngat ngat mahni ka tih khan nga tinge heng a parna hlui hi ka paih lo le paih a ngai a ni maw kha kha. Hei hei hi hnah ran dan hi nalh ka ti tawp a hei hi sei mai dawn a kan la sik zel a ni aw sik zel sik zel umm hei pawh hi la sik ang aw hei. Sep nalh lo a par ai chuan sih zel mai kha kan duh a ni hei le ka thima pawh hi e khei hei par a pu veuh veuh par a tum mahse engin hei heng te pawh a par a pu veuh veuh a maw ka la sik zel a ni hei ti hian a seh chhan chu maw hei hi hei par a pu. Mahse engin ka sih loh chuan a lawr dawn tlat thei helai mi pawh lo lawr a hei ka duh lo a duh lo a tikhan ka la han sik mawlh mawlh a ni aw hei hei pawh hi chuan hei heti lai mi hi en leh thei la. Hei pawh sik daih ang a sep a nalh dawn lo hei pawh thima hei pawh sik daih ang aw sih ui loh hi a ngai ania aw par nalh tur chuan hei pawh sik leh ang chuanin maw hei thima hi. Ka sawi duh lawk chu hei ka ti lang hei hi hemi tang hi a englo ta lo va maw a rang lo ta hei hi a rang lo hi chu paih zel tur an tia ka paih zel chuan hei hi helaiah pawh hei la sik miah miah a ni aw hei hi a chhip te kha maw hei hi chuan hei heti lai mi pawh hi a sei dawn a hei helai hi a. A thawl tho nangin hei hi ka la sik sik leh ang aw tikhan ka han sik mawp mawp mai a ni kha. Chuan ka sih mai bakah hei hi hei ka ah hmain ka lo a zik ka lo sik a hei a rawn chawr ta maw hei. A hnah chang ka paih a ni. Hei hi orange hnah rang orange kha ania hei hi thima pink ania hei pawh thima pink a chhawng hnih. Hei pawh la sik leh ang aw mum pal a par turin kan duh si a kan sik miah miah reng mai a nih hi hei pawh helai mi pawh hi sang mai dawn a hei pawh a rawn chawr ngau ngau ang a hei a zik a ah. A par tur a pu tawh khu in hmu em mahse ka sik tho tho dawn e hei phei chu dang nen lo in hliah a lo sei lutuk han la sik ngat ngat ka la sik ngat ngat a ni aw hei par an chak tawh hmel ang rengin ka hria mahse kan la sik zel ang. Kak ser kak ser surein par ai kha chuan an paih hrih phawt ang cheu aw hei hi zomuani kual a nia maw nikum khan a var hlir in a par a. Hei pawh hi a nasa lo a ni paih tur hna hi va tam thin ve aw hei hi hmanni khan ka lo sik a hei a rawn char leh vek vek tawh a hei vil reng a ngai hei en leh lawk ang a zik sih mahnia ka sik a hei. A zik kha ka lo sik tawh a maw helai hi chhuak dawn em aw khaw hei. Hei pawh siktawi buk tam tawh asin aw. Hei hi pawh mahni ah ka sik a tunlai hi maw a zik sik rawh u han ti la tunlai October thla tir September thla tawp vel a ka sih ho hi hei lo chawr tha thei tak tak a nia hei lo chawr tut tut mai a bawk duh lutuk a sep siam nan a tha tawp. Awle vawiin hi October ni kua a ni ta hei hi ka saron kual tura ka duan ngat ngat kha kha a ni ta maw hei heti hian a lo in kual chhuak tawh ta a nih chu khatia in kual chhuah tawh vang khan hei hi ih ka sik lawk lo va a zik kha a par mai dawnin ka hria a ih. A par eng ang nge anih tih kha ka hriat loh avang khanin kan nghak deuh a mahse hei ruah sur leh tluk tluk a par leh si lo a hei ti hian a zik kha ka sik ta daih a nih chu tikhan maw a intawk tawh ta a a hmawr leh hmawr kha khiti laiah khianin ka sik ta hmawk hmawk a ni tikhan chuanin umm hei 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 pawh hi ka lo sih mai a nih hi tikhan a zik kha ka sik ang a chuanin hei. Heng lai neuh neuh a mi hi henga a hnah chang zual hi kan paih sak anga maw than that theih nana ti hian hei hei pawh hi kan sik daih ange hei hei pawh mahni khanin ka lo sik a maw a zik kha a rawn chawr fer fer a chuan. A hnah hi paih daih ang heti lam hi a chawr no lo riau mai a chuvangin a hnah chang deuh te hi kan paih sak ange aw hei chawr no lo a zik a chhuah lo heng lai ho hi chuvangin kan sik veng a a rawn chawr sup sup tur ah ngai ang aw. Hei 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 pawh awle oi ka khawih seng lo a ni hei hi chu nakinah vih ah tin ka hria a. Hei. Hei pawisa i dawn lutuk a maw a bial tur a lai bial tur pawh awm loh khanin a awm mai dawn a chu chu kan duh lo a ni. Helai vel hi buk khawp mai a aw tikhanin kan la sik miah miah a nih chu. Kal chho tawh hi chuanin awi khawih tur hi tam lutuk a.